ka thiltawn te kumsang ni pali bor vela khan kho te hnena PTC Lungverh ka oma chunglai chuan zuin ka ching thina ka room hi kho te room ne lama oma akong kharatan puan kan zar mai thina zan khat kamu hil kha zan la ya hian ka har thut maya puan zar chu Kevin no pang mel chedeu hian milo thli reng mai ka hlaulu tuka ka in renga au po ka ngam lowani lelam ka hoya ka hoilet le chuan ka muto lowa amak ka ti khop mai kha thil kha arui wang mu sual satlia ringu ta chuan pu har ka ti ve dewani hemi kum vek hian tlongluya kai kuang lian chi vein kan kal thina thal siamin zan khata pariat velte kan kap thina anuam kan ti thei hle maya zan khat chu kau pa te le urin moi le kei kan kala si muyami lal mangaya kan som boka kan kalta lom tlai chok me tur kan ve nga la kai kuang le sanga tlai me khop kan man thuaya e rong kan han bol do na tuma chi le marcha keng kan lo om mi asilawa si mui ko chunga tlai thim trep tua la ka nga ya lal mangaya kha ke ain au dewa no pang ber kan sia keiman ka han lange ka tia ka kalta ni hemi tum kan lui kalna lai hi ke a si hmuya tanga ngal chom kalna kong ngal chom kai lei anwaya ania akal to chuan in hreve kang si hmui khobula thlanmual om thina keima chuan ka kalwanga wanga si hmuya chile marcha le artui kan vai dai kala kalet lenwa chuan thlanmual ka thlen ma chuan khuwa chu ala thim chiang chi alawa thereng hi alo ram chu chu mai thlanmual ka thlen chi hen re ngal vek maya mumang angroi hian thil hi ka hria dana chuan putar pakhat hian kamonga hian ron nama kongkoya te khan a koyang khan minam koi zela tho hi ala le hal thina mumang angveka ka hria da wangin hlona chang po ka hrelowa ka tha tel mi alo hian boruaka ka ke kang tok chi hian ka tol ni ber hian ka in hria thlanmual kan pela chho deuh kan chuak chi atin ka ding chot maya ka hriat na zong zong kha alopa ngai le tangal vek mai ni ama khop mai mumang ramatang khan ka har hlon ani maya ka kalhnu ka hoiletin athui ve tho sia ka ha mi abok si lowa ka le khabu chiar to mi ka hre chuaka mezial kala chuaka pahni ka tana pakhat le ya ka da pakhat ka zuwa ti chuan kar tui a kha chum min sa niya alo ke ve bok sia ka hlau tran dewani chok hlir ani to boka luya ka thian te omna ka thleng thlama khop mai kau te khan kom dan kha makan ti dewani ang chu engma ka soi ma chuan min zo ta ka hrilta ni inunga damlai thlanei man modo lokal anomani don chu hantia ka hlau zui to lem lo thung kan holama chuan midang ho khan ka thil to na zona chuan hnung bera kalan hre the uloma keima anung bera ka kal le ta thowa engma kan tongin kan hmule ta chuang lawani ka hring nun lam tluang ti ka soya khan kannu nu kapi tur kanu tia ka kau chan te kalo zia to kha kanu pa kapu hi khokhat pasal thaming thang hania aboral kum tak hi ka hreto lowa aboral lai hian kan lano pang hle ani kapu ten lo holo se ka voi khat soi chuana turania thlasang lam le inti mual phona lama melongai saklo sham sela kapu boral don zana hian ma dewa kan muwa zandar somvela hian kan bumbel hi atlari wak maya kan thowa kan han ena engma lo tlale silowa kan mulea arelo tea angayang bokin aranom le thina amak kan tingei mai chumi hnore wak lawa chon kapu boral thu milo shrila kanu le pa te chuan ipuin miron tloni don kha hantia amak ve khop mai atu zinga thingpui kan luma chini kan pol tur chu kan chini bur chu haloin honga kan ayeng bur te engilo kan dana bur zong zong kha aloin hong vek mai ama khan kan chin phui vek boxia sazuina hong nidon ta se a her hondan zong an hriatarin om silawa thilmak ve tak chu ni lungleile aizolin kara ka thiltawn ama sain in oemo oilemo in lo ngai thlave don nia
kamita ka hmu nge chu ni boxia ni som pasari thali sang ni som pali ya ni ta in ka hria kau nau nu hostel om chu a chuak dona hruai turin aizo lampan tum chuan mechanic te ka motor chu ka check tira eng pat emo han thlaka an zo hnuah chuan peilo tak le hre tak chung chuan ka in siam ta ni chhundar som pahnih lem ni riata chuan ka chuak tan ta keima hian min mol tu om hian ka in hretlat maya la play pa chuan ka tlan ve ta zela thenjol ka thlen chuan thingpui te inin ka chola ti chuan ka chuak le ta ni daruk le achan ve vela chuan khuwa chu athim rui to mai laring de play chung chuan ka tlan zela kong laka ka tlan lai chun ka cell phone hi aron ritaral ral mai le ka dinga pona chun ka chuaka ka chhang ta kanu chuan ipumo ya thia aizol civil hospital a khana nia tun zana arwang aron pur phedona aron tia inin to kang karing aron titani kepo chuan karin to nge don chu kalau tia honda pa chuan ka tlan le ta kong koya chuan ka tlan chuak che chu khopakhat eng deuh mai hi ka hmuwa chumi ka hmuna chuan khom ti po ka hrelowa makti tak chuan ka tlana trakvel anding khoma niang ka ti ve mai ani ka tlan zela chumi ka hmuna lai ka thlen chuan eng khuama alo om lowa trak po om lowa lau si lau angalan du box si lo laring nu tokin kan play le ta ni ka tlan zela kong koi ka tlan chuak le chi achu motorin zui du hi ka hmuta pamoi ruang lo zui tu te chi an ni so ti pa chun ka lo dinga ka nga ka ma se aron thleng thei reng lo amak ka han ti takke ka hlau to khop maya speed metara 80 vel zeta chak chuan ka tlana glass ka aveka sial su ka thlenga tuma doloin hong anum to si lawa ka tlan le ta ni sial su ka pel fel tia chuan kong thlanga tanga nula lo wak chuak ka hmuta ni pui chu ka tum lo na sak khop mai ai chak sau chuan ka tlana kong koya ka tlan lai tak chuan ka lai tin chiang lo deuh hian a focus a ka zuk hmuta leipo hi arapon ka hrelowa a hmai chu asam chuna hlia vek maya khur chum pa chuan hrelo angin lan katuma ma se hrelo angalan chu a har khop mai ka tlan zela kong chhakatang hian lung hian ka motor glass a tak chuan aron voma kawi boxi din donin ka hlau boxi a ka tlan zela aizol chu kong laka ka chol neu wang te chuan dar som pahnih vela ka thlenga engdang soi hmasalovin civil hospital a ka chho ngala kapumoi ruang chu ano phur phei ozong lovani chu kamur chuai thei ka ho thla ko nau nu chu alo mu hil chiang kher mai atu ka po chuan sumarual bakin ka tlan ngam to lova aizol lampana kapi ten ka thlen lo milo nga ka hmelan lo hmu chuan I hmel chu avan dik lo ve iruen lo mo te milo tia ka thiltawn zong ka hrila ka pila chuan olsam deuh mai hian chu tiang te chu tlangwal te chuan antong ve tura lom alo tiringot le ngala ka thinrim lutuk chu ruma ka phei ngal de ya biar kaina chu ti chungpo chuan ka mu hil hlei theilowa kongkoi taka ka hmu kha ka mitthla hian alo lang le thina ka tan chuan kongkoi chu ngei om takani tun thleng hian lo om lutuk chu ni lo ma se karon ser ve hrim chawani e ram huai na pot thale hei hi kan nau chewra la om ton ania tak ania tuna karon soi tur hi ka hril hmasak lo wangin a hmingero hi chu mati in karon soi mai don ani ani hian kar nein kumsom thum pali ve lau pa hania khosak pa ngai ve takin an khuwa chuan an cheng ve a kumsang ni som panga october ni som hnia chuan damlo na wangin a thian te chung chu an kho thenom south van lai phaya an vakal puya mama po chon rei fe om pui hnuin mani chawa ho tur ani to boxia muang chang chuan tlai lama a ho phei ta ni chutianga atlan zel lai chuan kong chhaklam ama side lama chuan mi pahnih lian tak le sang tak mai hi wa hmuwa an zona thlen chuan an bo ta dai mai tlan zelin koi khat hnu loka chuan ama soidanin heta chin hi da tamai la enge po ka hrebik lo ka ngil dup ni berin ka hria ka har chu kalwa ta chuan kalo liam der lo ni in atia ti chuan anin thing hara kong pui lama
aron vak chuak chho chu le palian thak mai fidriat ai te lo chuan a chon aron manin kham lama chuan hnuk le tabak maya hepa hi narzung vong mai ni na soini eng tin tin mo tal chuakin aron vak chho le a kongpui thlen mai na ron hnuk thale thina chuta chuan amang angin pathian na satakina awa an kalson san le angoi deuh chuan an ron kal le thina lalpa le isua tin ka au tabak waka chuti lai chuan vanlai phai sumuthom ka hria ka au wak waka min kalpel hnuah ron kir lein miron la chuak ta ni ati ani heta hian an vani na chu sumo chuang te khan azon an thlen khan an hremai lowa koi khatan pel hnuah an driverin sulai kong kha ape thar hle mai ti a soi zo maya an passenger nunglamamin min poiru ti thom ka hretlat ani hatia ti chuan an valet le ta chau kha lo ni nilo se chu motora wangin puitu a hmulo mai theini khamizan khan sumo chuan phurin sub center a hruaina hmai te chu a hung vek maya ram huaina amanna angal te chu adukrui mai bok civil hospital a che sual tu ka hian ron phur phein ke ngei pon ka hmuin kalo buai pui ani tun hnai mai khan mama chung te han ron china engemaw kan ti tia kan soina kan soi chuaka mama che sualna khan mani luka khan kan khuami auto driver in mi a phur thuan soi bok he driver po hi ama in chon hulama lo hongin maman a hmuna chi hian nu fine lo pharin kalven lo dila chuti an kalta chu an kaldu chante soin an poisa bathing turan ni thu tele an poisa basak tu te soin an kal zela konga chuan diak lo umin norangaya an han chuk chu an bo zui ta dai mai ni ome an ko wak waka min han nam pui ta chu ati tuar po chuan a phanu jok chuan hnung lam atang chuan aron nam kal ta jok maya patling pahnin an nam chuak zo angim ti khania anal boxia chho zong ani boxia makkatia in ka hlau ta zoka ding lovin ka tlan ngala engtik lai nge anu fine an lo thut le man po ka hrelowa khoton tira ta hian kan lo chuka nge han tia an soi rolin pona an lo ding tila adik ome kan ding chu auto chung ni lawa an lo ding fel der to ni chu ka ham ngai nge kal ngal katuma tlem kalo tola kanen let le chuan ka hmutalo atiani he auto driver po hi car khatvel chung chu adam lo pha hialani ti thu te mama chung te chuan an soya solama sa chuan soi tur chu ala omle zau thren ni ngei turani kanu nau thiltawn kumsang ni som panga kum mai khani in kau te in tan na tur thingzain kau nen kan riaka chumi tuma ka thiltawn chu in soidon te ang good friday ni takhi niya katlai leng in lama ko ho chu ka chung te chu an lo hlim mel kher maya chuta kanu bula thua thilom zia te ka zo chuan kau bial no usang te chuan kau bula chuan palai tir turin lo ti hi lo ni kanu hi kan khomidil sikul zir tir tu niya lekha zir rei wangin kapanen hian anin nei lok thei lowa lekha zir zawa na te hanjong lea na mo nuwa kapanen an nei chawani anin nei hian kapa hi kumsom thum pali ni in kanu hi kumsom thum pahni ania tin kanu naw hi pali kan nia kanu hian kapa ni na anin nei tanga kumthum na chau fa kenga fa anei harve hle ti na ni chu chung te mai ba ka kanu naw hi ngai zong nei ve thin mai la nupui nei mai kan tum hlom lo nen kanu le kapa sai ngun ber thin po tu mel man lawa thi le tu te pu kan chak to thu te hania chung te wang po chu hania nge hetianga sang te in kau nena palai ron tir ve to la tia aron hril mai po kan lom tak viau mai ni kau te nu pa ani nei tang pon hun aliam tam ve le ta kau te pon fa pa pahni le fanu pakhatan ne ya tin kau chi a mei chia po hian pasal anei ve le to ba ka kanau chi mi pa pon nu puya nei le to a kapa chuan mokol tam lu tuk zong in ngir ngona awm palange tein kaute nu pa chu in dan tir mai chu du ta tin kaute nu pa pon an soilo na in dan chu an chak ve viau tho mai kapa chuan kar thar lama yu nen
anin tan na tur thing phel le thing zai vel te zain ariakula thang atita ke po chon ka hnial hran lova kar thar po kan chuang kai thuaya kapate airgun 17 chu ka ho saka kaunen chuan kar khat riak bu vai kengin kan khotlak lam dar khuang mong lam chu kan pan ta ni dar som pakhat vela chuan dar khuang chuan hnuai chu kan thlenga tuinom na lai deuh zongin arewak lawa chuan kan tu ang hmun chu kan hmuta ni buk thave wo sain chonu her hreta chuan thing zai tur chu kan zong ta thing zai tlak po lo tam viau maya kan du ber mai ngiawero kan hmu mai lo thung rei fe kan wa hnuwa chuan kan buk atanga minute som hni kal vela chuan ngiaw chu kan han hmuta kau chuan heta tang hian kan buk sakna khi ahlar yo maya buk hi son mai ngai don ani ma se zanin chu khuat lai to nen khilama khian riak mai la naktu jing lama kanin son thladon ania atita kau chu buk lama chhawin kein sawa ka ve ko ya tlai kho thim dona chuan thelei pahni le savate panga vel ka kap thla buk lama chuan ka kirta ni buk ka thlen chuan kau chuan cho e lo pe to a cho te hei sok sokin choi khama chuan ka thelei ka le sawa ka thak te chu kan potfaya kan puata ni zanrei ma chuan kan muta atu jing ma taka thoin buk chu kan son ta ni buk kan son zowa chuan tuk thuan te in ngiaw lam chu kan pan ta mak deuh main a hma ni lama kan ngiaw hmu kau ina a chempuya chin chiana na thel na chung chi a chuan kau thel na ai mai hluia lo in thel hi om ta tlat mai le a hma lama la kau in a chin chianan a thel khan hnu ma eng ma om si lawa tuna la hnu ma lo om le loi sia kan kalsan hnu an theran yang hanti donina thel na hnu ma chu kau thel na hnu ma ai chuna hlui miau sia kau chuan nimin lama khan kan hmudawa ni yange tin adang chu kan zong le dangot mai ni kan hwan e chiamin rei lo te a chuan a thlang deuh loka chuan ngiaw dang chu kan hmu le ta kau nen chuan uluk taka kan han en hnuwa po chuan hnu ma engma om lo wangin a chem chuan kau chuan a thel ta ni chuan hnu her hreta chuan a tum hni nan kan buk chu kan son le ta thing zai hlana tur ta siamin thingero kan kit man talowa atu zinga chuan kanunaw chuan tuk thuan ei hmain ki tumin kan zuk kala mak deuh main kau chin chiana bula luk chuan kau aya hnu mahlui bok chuan alo in chin chia le tatlat maya amak po kan tingei mai amasa hetiang hi kan ton to wangin kan chin chia dona khan kan in fere hle khania kau aya hnu mahlui bok chu alo om le sia kau chuan ka chin chia ma za jok ti le thing chu che ngala rual ta ni a thing chu alian lutuk lo nen tuk thuan ei hma chuan kan chek thluta ni tum khat chu tanin kan tan chu a thlang kora hlang kan siama chuan kan tleng thla hlanga chuan tha taka da in zai mai thei chuan kan da tuk thuan ei tur chuan kan kalsan ta ni tuk thuan kan ei khama chuan ka u nen chuan thing zai tur lama chuan kan chuka thing chu kan zai tran ta ni leng maya kan zai ta ka chuan kan zai chuak ve ta nual mai thing zai te chu rem thain ka u chuan ni hni zet zai leila thing zai chu kan dai mai don he tin buk lam chu kan pan le ta buk kan thleng trep tia chuan kan buk pia maya biru deuh taka buk hlui to tak lo om chu kan va hmuwa kau nen chuan chu milam pan chuan kan kal thuaya buk chung kan va thlen chuan mak deuh main buk chunga chuan bu le bungbel hi alo om nual mai ma se buk ero chu omna tlak ani to hlol si lawa kau chuan bungbel hi an thei ngil chu hani om si lawa thing zai le tumin an rianga ariak lut le thei mai lawa ni yange haron tia buk vela chuan kan han kal kuala buk thlanglama thing zai tam lutuk lo om chu kan hmuta ni mak chu kan ti ve ang reng hle maya kau chuan hepa hian rialu le mai tumin ain hon lowanga ariak le thei tamai lawa ni yange ati le ta ni chu a om ber bok nen chu thil kawina soi chu ani karing taberani karil ru te chuan buk hlui lutuk towa bungbel om le a thlang maya thing zai om chu mak chu ka tiru hle maya buk hanen mai kha chuan hun engemaw chen chu mihring om to lo na ni ti a chiang viau maya buk kan thlen le chuan ka u chuan he lama kan khomi thing zai riak hrebik lo te ro haron tia ke chuan
ka hriat bik lo thoin ka changa ko chuan thing zai ru zai chhun jom ngam to lo po an ni thei eng po ni se kan khorama thing lo zai ni chuan manangai ni chu hatia zanria chu ka nei ta ni zanria ka nei khama chuan bu ko ta chuan meilum kan na ya ko chuan tun kara in zai zo man rama du thu soya chu tianga a soi mol mol lai chuan kan pi maya buk hlui to tak thlanga thing zai tle ma zong omna lam atang chuan torchlight eng le mihring tong thawm ran chuaka rei vak lawa chuan thil rile dop dop thawm ran chuak le a ko chuan thing zai aru ka tol chuan tumani mo hote iwa enfia tenga tia chumilam pan chuan kan kalta ni buk hlui kot kan thlen chuan mak deuh main kan thoman hriange an light eng te chu are ta mak maya rang takin thing zai umna lampan chuan kan tlana thome mo nu mai mo reng reng kan zuk mulowa thing zai po tlai kan huang thap khan alo om le vek to mai maktir tak chuan kan buk lama bok chuan kan kir le a ko chuan an rang hle mai an manian tlan bo man vek ba ka an nu ma hi an thop man vek ania hatia ko chu kan nialem lo nain kan thil ton te kan ngai tu le chuan mihring an nirin na ka nei mang to lowa adik tak chuan ka hlau lo nain khatianga ko thing chin chiana bula ko aya nu hluia lawin chin chia te buk chheru tu ka bumbe lo la om tha thak mai te baka zanina an buk kot kan thlen po light eng kan la mur ngaya an nu ma zong zong ne na an lawin ti bo vek man kha mihring pa ngai ni chu karing to lowani zan chu la rei lutuk lo ma se chhun lama thing kan zai chaw nen ko nen chon mu zai kan rela kan chaw dun bo kan yang kan mu hil zui ta ni atuk zinga chuan ma taka rong bolin arong kan bol zowa chuan thing zai tu chuan kan kal le ni kan thing zai na mun kan zuk thlenga thil danglam em kan mu ran lowa thing chu kan zai chhun zum le a hemi tu ka tanga zer top chon hulam thleng hian thil danglam ton kan nei ran lowa thing zai tur po a ler lam lian lutuk lo fit kwa sei pakhat chawa towa hemi kan zai zo le chuan kar thara zan ni vel riakin thing phe kan zai lenga kan zo ve thei to don ani zer top ni chonu lamania fit kwa tum khat chu kan hlan le hnuwa chuan kan zai tran le ta thim don thleng kan zai hnuwa chuan char tin pahnih vel chhuwa theina tur ti lo chu kan zai zo ta ni thing zai chu da khomin buk lam chu kan pan le a buk kan thlen chuan zanria bar sok sokin ko bula chuan sawa zanria ka tur kan zong te ang tin kan pia tu ti kan hriat lo buk hlui pia lama chuan ka kalta ni kan buk atang po chuan ala hla fashan lo tia chuan ka chung maya washit ron kai thom chu ka hreta kalait ken chuan kan chhuna ka kap ta ka ka fu boka ka thlang maya chun washit po chu aron ta thlanut mai bok washit lampana ka kal chi chu ka thlang maya thingse hungkar atanga mihring ruangam dik tak mai loading rengle amit pahnih tlekal mai chu ka hmuwa kayer kan mu chu ka thuna kalai chuan thingse hunglam chu ka zuk chhuna ma se tu ma reng reng ka zuk chhun fu ulowa ka thil hmuna lam chu ka pana ka kha mihring din na hmun kha ka zuk thlen chuan mihring hnu ma nge chu ka zuk hmuwa nu ma chu kan buk thlanga kan thing zaina lam pan chu na kal pheya zan thil te ni nen chui zui du talawin washit chu charin buk lam chu ka pan phei ta ni buk ka pa thlen chuan ko chuan iban hlotling ma ve ti le ka washit ka chu la ka mero thuaka a hmul po chu rual ta ni ka thil ton chu ko bula chuan soi tur nge selo tur ti chu karil ru chu ain hnial dewa ato pa chuan soilo chu tha zo ka hria in ka ngoi bo pui ta ni washit te kan po zo hnuwa chuan mu zai kan rel ta ni kan mu ta tanga rel wa chuan ka u chu aron hnar chu ngal maya keiro ngai tu lo ka tum viau chungin ni chin maya ka thil ton kha ka ngai tu le thina kamu hil mai theilowa reideu fe mai mu chunga ka ngai tu hnuwa chuan kamu hil theilo nen pona mai chu wa chhom nungin pona mai chu ka ai ta mai maya meilum ka ai lai chuan buk lama thil ri rek hi ka hreta ka hoi thuaya kan buka mi pakhat lut zok hi ka han hmuwa rang takin buk lampan chun ka tlan chhowa buk chung ka han thlen chuan hmuiro ka nei lowa ko chu ron thori sat satin ro alo muwa karil ru te te chuan kanam na vela hian
engemaw dik lo chu awm chiang mai tiin ka chempui chu phorin ka awmlai chu ka veng ta tok mai ni rei vak lova kan thing zaina hmun lama tang chuan thawm chu ran chuak le a chhuar ei deuh ta ka chuan kaning ve deuh nen ka chempui le ka lai chu kengin kan thing zaina hmun lam chu ka pan ta ni kan thing zaina hmun ka zuk thlen chuan hnu mathar tak hi ka zuk hmuwa khoi ber nge chhui zui tur tia ka hoi ko lai chuan ka pia mai kor kama theitit kung bula tanga milo en reng tu chu ka hmuta ni tungei ni ti le chu milam pan chu ka ruala chulai ka thlen chuan chu theitit kung phena chuan leivung tharlu tuk to lo hi lo oma lungfit ni vela sang le fit khat vela hlai pan lam ma chu lo in tunga toimo chu chu ta chuan an phum ti chu ka hrengal mai lunga thilin jiak chu ka chiara khen khan mang kumsom thum pasari ti le a thi ni le thla haloin ziaka a thi ni hi kan rian lu ma ka ni kalta kha ni kan thiltawn sang sang te ka ngai tua thilom zia chu ka hreta ni kan buk lama chun ka liata zan chu arei viau to nen kamu hil ve ta ni atu ka tho chun ka u chuan ei rong chu lo bol zo to ni ka u bula chuan zan lama amut thil hlana ka thil mu le ka ton te chu ka hrila ka u nen chuan thlan nam chu ka pana kan thlen chuan ka u chuan kan ria ma khan helaya hian ria kan omanga engemaw wangin an thian pa hi thinga heta hian an phum ta ni ang a thla hi a chuakna sa hle ni don hi hatia ni e a thla hi chuakna sa lo se zong aria puite hian an bung bele mutbu vel chu an hon ve nge yang le keni po chu thing kan zai zawa chuan kholama chuan hoin kan thiltawn te kan han soya tun thleng hian helai hmun hi kan thiltawn awang khan tlaw hre an la awm hial thin ani